video masalama khan channel nu GC che dan mak tak kanen ho towa i lo le en lo ni chuan lo en vele tala ti chuan tun tu mai hi chuan lal nu dang chanchin kan en le dona chu chu tang lal nu chik chang mu hu an tia kumsom pali ani lai hian a mel that em awangin lal chung kwa lak lu ania lal na pui ta na lak ani tina ni chu mase an lal pa beka thi tak nu chuan lal nu pui zong zong chu Buddhist temple a khuai ni in chuta chuan dam chunga sa khong bol tu in sir thiang hema an tran tir da vek maya mase adota lal lo le chuan ani chu mel tha ti deuh nge ni a ko le le a om zia chu nupuya nei in lal nu alo ni le ta ti na ni chu fapa pathum le fanu pani an neya anu deuh fe chuan lal pa po chu athi vele ta ti chuan a fapa zinga pakhat chu lala asiam ta ni mase thu nei na tak tak ero chu amana nei vek thawa amai ro chu a fapa nge mai chuan a thu chu aduangin azom dir der bik hau lo maya chu wangin a fapa nge mai chu a that ta ni a fapa nu pui po chu that telin a tha dan po anga thlak em maya akut le kete atan sak veka zuan da khom na berela andim hlum bok ani Asia chuan mi an thi hian an thla a krang thin ti hi an ngai dan nge tak mai nia chu wangin lal nu po chuan a fapa nu pui thla chu lo krang don po ni se zuda khom na berela annim luma wangin a thla po chu a rui dona kal na tur ke po nei don lova kut po anei lo nga a chan chu atan sak vek miau sia chu chu angai dan ni Asia ho chuan thlakanga po hian mei chia hi an hlau le zo bika an ngai dan chuan mi pa te hi kan dam lain kan chung ning zoka ma se kan thi ton hu chuan mei chia te hi an chung nung ve thunga nei ti hi ni ti chuan a fapa pahni na chu lala siam le ta ma se ani po chuan anu thu chu a zong zong in a zom vek bik hau lo maya ti the dangom hek lo a that le ta nge nge ma se tun tum chu ama ku ta that lovin ama le ma ain tha lui tir ta ni tin an soi ni a fanu chuan chu chu khriatin anu laga chuan alung oi ta lo hle maya ma se a pui thui main a fanu po chu a that le ta ni atu te chuan chu chanchin chu an lo khriatin an pi chu an do hle maya ma se atu te po chu noksak ati zong piang zualovin a thata zel maya chuti ni taksia chuan an chung kwa thisen kal kwala ama chau chu lal thunei na chel theiom chun lo ni tange nge ni history landan phei chuan lal chung lai kwa zinga mi sang sari vel chu a thatang ti chu rin dan ania a chan po aduanga an tho pui lo wang le a thunei nan chu pui a hlo wang ringotin ani deuh bang mai an ti chik chan mu hu chuan ngai dan dang dai tak mai pakhata nei lia chu chu lal pa poin nu pui adu zong zong anei theini chuan lal nu poin mi pa adu zong pasratan anei tuk theini ti chuni ti chuan mi pa mel tha thlang khom chuan a boita mi pa sang thum chuang zet chu a thlang khom en ti chung chu a pasal ani to veka adu hun huna adu du chu amut pui to mai zer ani chu mai ni ravin aduanga fit thatok lo ho chu Buddhist temple atira chuta chuan mei chithan khat fanei theilo tong trai tu lo kal ho lo tran puya atul chuan lo mut pui mai tu tan atir fu buka hi Buddhist sa khwa se chian na lamani rawa helal nu che dan mak sak tak suina mai zo kani ti chuan a pasal zinga chuan pakhatna panhina le pathumna siamin chungmi te chu an chung nun danin dot ania chungmi pa zinga po chuan a thei fal deuh piang kha lalnu chuan alada chungnung fo maya chu wangin zanlama lalnu sopari thei deuh piang kha lalpa berni na chan sa tha tina ni chu lalnu chuan zantin mi pa dang dang amut pui angai wangin a khrisel na in kol dan bik anei thlap maya an soidan chuan sakhi thisanin ain bual thina korean jing seng an tia hetiang bulbok ang deuh hi a ina sem em bok anen ti lalnu pasar ho chuan an tumpek chu tu fit tha tha ti chu nei deuh bek maya
a chan chu tlema nu fual deuh chu temple lama thon bo an ni zel bok nen lelam zong tak chuan henu lal hun lai hi soina rama chuan aral mon ber hun ani an ti dai maya a chan chu lal nu hian dal chung kwa ho ave ve a mi mir le mi puinol puilaka ero kuta thak ngai lo ba ka buaina a thleng ngai lo nen ti ve le tlat kumsum nga chung chu an ram khan buaina lian tham engma an nei lo ni nan soya tin ama hi chaina lal nu zinga chuan pasal pakhat aya tam nei om chuna nen ti bokani a thana hian ro hlu tam tak phum ni in chhong ni angin oma tun thlengin thunei tu telamin a than hi an hum halawangin ero kemo khoidang lamemo ani ta lo boka tun hu chuan ama hi uzetian tin an soi thuina ma se korean ho chuan chikchang mu hu tin an soi thung a thi ma hian a thil lo ti sol to zong ngai dam dil na program sa khona lam pangthil asiama sa khona lam chu ati tak phian a than lunga hian engma ziak lo turin mi te chu angen boka ti chuan a than lungpo hetiang hian a umta ni ole thir tu te chanchin ngai nam tak tak mai kan lo la ti zel dona kholbom channel in lo en zel don nia mi pabi chen na part 2 pakhat na mi pavun hi ano lo zo ka wang te po niang mi chi ain kan lang upahar zo ka ni pani na athil ve zong le du zong I thlop zel thiam chuan itilung oi ti na ni mai pathum na mi pa chu tong tam se idu chuan athu sei luk devin ngai thala I ngai thla nei ti I mera tangin lantiu thinang che palina mi pa hian ti tu hril an du lowa ma se idu zong le idu lo zong hril ero an ngai thadu phian pangana mi pa chu el lovin tho puila in kung kaina thatak in siam thei zo kang prongna I okia ziring mi pathin lung ol sam takin I khoi thei ni pasarina mi pa in itana poimo eng emo thei hil hian a hmangai lo wang chele a khek lo wang che ni vek lem lo pakayat na may chetan big mi pa chu ama hlim lo ma se nang mai hlim ani ti khya chuan poi ti vak lem lawang pakwana I om dan khithiam lo dewa a khan a mangai lo wang chen ni lovin I om dan man lo tak tak zok mai ani somna may chachak lo le deu thong tak angai lan khan mi pa chuan inrin tok na nei pha zok thrina may chachak le thil ti ve thei mai angai lan khan mi pa chuan ai rin tok na a hlo zok thin